Kachanila kalawlom lai feka chow voina movie kan en haule tur chu Chinese action fantasy movie 2014 anti chua Iceman ti ni a top thleng milo thlir sakle vek donia a movie in channa chuan kumsang khazaruk som ni pakhat hun laiania China le India ramri mun pakhata chuan Ming dynasty sipai how to pa heing chuaron lang thilmak tak mai linga anti chu zong tura antir chua ania Indian mong puk chunga cheng chuan akol ti chu share in muturin an kal Indian ho masang thon thua chuan linga chu limmak tak mai ni in an pathian siwa thil ti thena chak tak mai chu linga chunga chuan omin chu thilmak tak mai chu Golden Wheel ti nan chun an mang thina Golden Wheel ti virtua piang chu malam huna anjin thei thua soi chu wangin an emperor chuan chu manromak tak mai linga chu Indian mong hne na tang chon la turin thua pe ani ma se general heyinga hne na linga apek ma chuan Hindu mong chon heyinga chunga thil thleng tur chu a mu lok thua shil heying chunga chuan van duaina na stak a thlen tur thule anun chu ain thlak danglam vek tur thu a shil Hindu mong chuan heyinga hne na linga chu dan mumal nei lovin manglo turin a shil a chan chu hun in herdan ati boy vek thei wang ani thua soi heying chuan mong thu soi zong zong le a thuron chu ngoi rengin angai thlarenga mong hne na tangin linga adon hnu chuan ama le asipai ho churang thei ang berin emperor muturin an let le ngala ma se an kalkunga chuan ren lo takin unique way thu hnuai om an lalram sipai ho chon alo ti ding heying chu an ram phasan tua chon apu tamaya Japanese pirate honen chuan thok donin an ram minister chung ko chunun rong takin an tha chimit vek thua soi athil ti nge ani ti chui chian na om lo na chungin heying chu an rama chua san mani in an ram minister mutun hung ber ania wangin ama lo chu rin hlel tur dang an om lo thu chu an soi an hek na zong zong awang chuan heying chu thi turin a chung thuan rel ta an ho tu pa chuan sipai ho hne na heying chu ti hlum turin thua pe ngal an emperor thupek ani thu chu apuang tel bok chu mai baka a chung kwa tele an khomi pui ho zong zong chu an ti hlum tel vek tur thua soi a thu soya shiat chuan heying thiam lo na nei lo chu do ta an he ka wang chuan thin remin sipai ho la ka tang chuan tlan chua atum ta a thian te pahni saole nei hu te chuan heying chu dan an tum nasataka anin bei lai chuan rin lo takin an hnung lama tang chuan vur tam tak mai chu aron tol thut mai heying chu tlan chia da tum saole nei hu chuan an zui ve ngala ma se tlan che man lavin vur chuan anung chungin an pathum chuan a khu bau ta mak mai ani kumzali aliam hnu chuan khovel chu changkang to hle kumsang ni som pathum ani a chak tlan lai churon langin cylinder lian tak pathum phurin a chhunga om chu a hmu theilo ani railo te hnuwa truck engine churon che thutin driver chuan a thunun thei talawa penga in zona tak chuan thlok liam thla in a in chu adel cheveka truck hnunga tang chuan bom pathum chu aron ta chuak bom chunga tang chuan tu ti hriat lo chuan ron nek tlang popin thok lak pa chuan muang changin a ron chuaka tu dang ni lawin achang tu pa heying chu lo ni rengin kumzali chung te meu mu hil to ani wangin athil ti masak ber chu he thil hi ani azun zo hnu chon chak tak mai kong puya chon tlanin khopui chung chu afang kwal vela lir thei che sang sang le building sang tak tak mu chon makati hle athom no chunga ada that linga chula chuakina en renga hun rei tak chung amu hil ti chu a hre thiam ngalane arila tram ema wangin heying chu festival an nei na hmuna chona kalta a thila ei lai chon abula thu pahni chu misual emotina neklet topa boina azo hnu chuan mei che zurui chumi pui kar tang chon ron chuakin in chung lama lut turina som mei che zurui ming chu ziau mei ania a thian te bula heying chu a mel hriat tir heying chuan angai na shelo hle hilai hi eng hmun nge eng thil nge thleng atia heying chu in beng dai thei ram thil om zia hriat tumina kalkwal vela
ma se akal na hmuna pianga chuan mi in kislai le meiche sexy tak tak le chu a hmua heiing chu a hril hai hle midang ho hne na chuan kumzat le tunge an emperor ni mek chu a zot an zinga mi pakhat chuan kumsang ni som pathum ani thu chu a hril a thu soya hria chuan heiing chu a thawng hle a chan chu kumzali chung te meu amut thil wang ani chuti lai chuan Pakistani gangster pahnih chu ron langin lei chu verano tum mek reilo te hnuami pakhat thom tholhui to tak ha chu ron kal chu pa chu tu dang ni lovin sao ani a boma tang chon ron chuak ve chin arila tram hle a gangster pakhat jok chun a thilai lai chu ape sao chuan tuiti taka ai lai tak chuan Hong Kong police ho chu ron thleng thutin misual pahnih chu an man ta ngala sao chu na ngai sak lo hle ma se police zinga mi chuan a thil ai lai chu ati tlak sak pal hlo mai sao chu thin remin police ho chu atuk zal ta vek mai ani reilo te hnuan nei hu po chu ron thleng ve in asilai lak sak mang chuan police pakhat chu akap hlom mia mai ani boina thleng zong zong a zo hnu chuan an pahnih chuan an tlan chia a Pakistani gangster zombie chu an tum ta ani atuka chuan heiing chu ron langin Ziomei apartment chunga chuan pa takin a thu in chunga te chuna dinga ekin tuite chu inin tuilo ati hle rinlo takin Ziomei thian pa chu apartment a chuna ron kal ma se heiing chuna lo soi sa shepa alandanin a soi sak chan chu Ziomei thian pa chu anun hluyami swal lutuk tak mai ama tha tum tu kha an em wanga ni a ani na dik tak le alo kal na mun chu a hril chumi hnuwa heiing chu a in beng dai thei ram a thil hriat suala wang chuan ngai dama dil Ziomei chu ti boi to lo a du wangin a chen na hmun atang chuan a chhuah tur thu a hril khopui chu mi pui tamna lai taka chuna kala a in thuam dana wangin mi pui ho chuan makan ti hle heiing chuan thil thleng chu a hre thiam ngala milar pakhat ne na tang chuan a thom no hak lai chu chu sakin a tumram lampan chuan akal le ta a police commissioner businessman ni bok cheung chu aron lang a thopui teng nen chuan anin hua teng chuan rin lo takin cheung hne na chuan mi pathum bom chunga anda chungchang chu azot cheung chu alung ni lo hle engtin nge teng chuan a hriat ti chu azot reilo te hnuwa thudik chu an hre thei ta tu dang ni lovin bom phur tu an truck driver chulo ni rengin mitam tak hriat dar hma in truck driver ka phlum tur chuan teng chu thuwa pe hmia mai ani chumi zan chuan heiing chuan Ziomei zurui hawin antibuai lai chu wa mu in sual thiam tak ania wangin a tukzal ngal veka Ziomei chu naitlapa thokani wangin antibuai fau thin hi lo ni a ma se boina thlenga wang khan Ziomei chu an boss chuan kawin ngai dam dila hnekin poisa choi turin atita zoka a chan chu an customer asoi sak shepa wang khan ani heiing chuan hmanlai poisa chu phorin pe ka tum ma se a man thei to lo ti chu hre chuakin arang ka chak chu Ziomei barul len nan chuan a hmang ta zoka heiing ne na an omdun lai chuan rin lo takin message chu dongin anu chu narzing home atang chuan an pe chhuat tur thuan ron hril a chan chu thlathum chung te meu omman a pek to lo wang ania heiing an arang ka chak a hral hnu chuan Ziomei chuan hman lai mi ani chu hmang tangka in heiing chu ina om tir man le ei tura peka wang chuan poisa tam taka choi tir chuti lai chuan nei hu le sao churon langin tuna chuan Pakistani geng hruai tu an ni towa an hnung zui tu te chu heiing zong turin thuan pe ngal a chan chu heiing chuan an ram a phat chana wang le anin thian thana ati chiat veka wang chuan a chunga an thin rim hle ani hun kal to churon langin an pathum chuan minister du hmutur chuan an kal Japanese pirate haule khathon ni om tak an hmu chhuah chungchang chu an soi hawa minister du chuan ming sipai zinga en thlatu an om arin thu a hril chu wang chuan le khathon ziak tu signature chu an sipai hau signature zinga amil pui a om le om lo zon chua atum thua soi chuta tang chuan ol sam takin en thlatu chu an zong chuk thei don ani ma se chumi zan vek chuan
minister du le ami le sa te zong zong chu tha ve kan ni a he hing chu atu ka ajin chuak ngal te awang le khathon chu abautel ve dai awang chuan he hing chu an ring hlel ta a chu wang chon achunga phuba lak ngei chuan tumani chuti lai chuan Xiaomi in chung churon langin he hing chuan internet atang chuan Golden Wheel of Time le Ming Dynasty chungchang chu azong ta a article pakhat chu hmu in he hing chu Japanese pirate honen an tho dun thu le mi hlau om tak ani thu chu ain ziak thu ziak awang chun he hing chu thin ur hle a chan chu malam huna po phatsan tua an langai reng wang chuan ani atu ka chuan Xiaomi chu narjing homa chuan kalin anu thlathum om man chu he hing hne tanga adon poisa mang chuan a rula anu chu ru ma tang chuan a chhuwa ngai lo wangin a hruai kwal vela he hing chuan Xiaomi nu chu a en renga aleinat em wang chuan a thiam na mang chuan ti dama tum ta a ru te chu hruai kwal velin arang le che dan mak tak tak te chuan an khoi kwal vela reilo te hnu Xiaomi nu che theilawa om reng mai chu mak tak mai a chele theita thil thlenga hmu chuan Xiaomi chu a hlim hle he hing chuan a thisen kaldan chu apa ngai to thule muang changin aron dam that le thuai tur thu a hril atu ka chuan Hong Kong International Trade Headquarter chung churon langin cheung chuan he hing huma saber tu peng chu in hmu puya som poisa tam tak chu pe in a thil hmu zong zong chu thei ngil ngal vek tur le he hing chu a hmu fu ani chuan kol ngal vak turin a hril cheung chu police station a let le hnu chuan police ho chu rang thei ang berin man lai mi pathum te chu zong hmu vat turin thua pe ngal an khol changkang tak mang chuan an zong ta ngala chuti line he hing chuan khopui chung chu alo fang kwal mek police ho chuan face detect mangin an zong mek ti renga shelo an hmu hnu po chuan man ngal mai lovin an en tharenga penga in lampan chuan kalin eng thilema zo fia tumani eng thil dang ma ngai tu lovin peng chuan arukin cheung chu akol ta ngala chu vele cheung chuan special force ho chu penga in lampan tur chuan atir ta ngala putar che dan mak taka hmu chuan thil diklawa omti chu she thiam ngalin rang thei ang brin ekina chun alut ta ngala police ho chu in chung lama tang chona ron bai thut mai thamuang takin a eta ngala police ho chon bom puak na tak mai akam ti rengan shelau special force ho chu in chunga chun an lut rin lo takin he hinga ek bom kam churon puak thutin an mai te chun atla pher nuaya he hing chu kau panga chun vak chhawin police ho la ka tang chun tlan chi thei sham Xiaomi ina alet le hnu chuan ama man tum tu te chu azong ta ngala reilo te hnu businessman lar tak mai teng chu a hmu chuak ama man tum tu ani ngei chu a ring ani atu ka he hing chu international trade office a kalin teng chu azong ma se teng chuan lo hmu in he hing la ka tang chun atlan che ta ngala chuti line he hing chuan police uniform chu la in shiau mang chun a hmai fang chu a siam dang lama police ho chun an chui zui thei to lo wangin reilo te hnu VIP room tenga bi ruk na hmuna chun ol sam takina lut ani na dik tak chu hmu tirin he hing chuan Hong Kong a an thon chan le aron dam le dan chu azot ma se teng chu alu lul ema wangin eng thil ma ashil du lawa he hing chuan dimatel mielavin aru te chu ti lia sakina ka chu an tir nge atum reilo te hnuat teng chu in puangin cheung chuan Hong Kong a dan phalovin bungrua lak lu na konga apoi thin thua soi chumi zinga chuan bom pathum he hing le mi pahni dang an da na po chu telin ma se alak lu chan le athil tum ashiat puilo thu chu ashil chumi zan chuan sao le nei hu chu nai tlapa chuan kalin he hing chu na satakin an zong Xiaomi chuan an lem ziak ken chu lo hmu in tungia ni chu a hringala reilo ten hua he hing chu aron thleng sao churon hmuin na satakin an in sual an pahnih chuan in sual an thiam dun ema wang chuan an in hne tok hle Xiaomi chu hruain tlan chua tum nei hu chuan ron ka popin chhong thum na tang chuan tla in kar chuan del chheveka he hing chu ni khoshela vina om nei hu chuan zo fela tum lai tak chuan arin lo takin Xiaomi chuan ron suleng lopin
rang thei ang berin heying chu atlan chiat puita dai mai ani atu ka chuan damdoi in chung churon langin heying chu nei huwa bulloka chuan an enkol ve meka police ho chuan lo hria in heying man tur chuan an kal sao po chuan lo zong ve meka zomai chuan lo hmu in heying chu hruai chhuat tum ma se hruai chuak man lovin police ho chuan ron thleng mak tak mai nei hu zok chu hruai in heying chu an hnut chia ani dan taka chuan heying man tur kal an ni a ma se an man lo chan chu chewung chuan golden time of wheel mang turin doi hla cham angai ti chu hria in heying chia chuan thu cham tur chu a hriat awangin chewung chuan heying chu ama nge man atumani chuti lain sao chuan police ho chu elevator a chuan nang chengin nei hu chu a chan chuak ta ngala reilo te hnuwa heying chu ron har chuak ve ngalin an pahnih chuan rang thei ang berin police ho la katang chuan an tlan cheve ngala mun hlatak an thlen hnu chuan rin lo takin singma leya chuan accident na satak a thlena wangin an din angai pha ta a heying chuan du thlan tur dang anei lo awangin sakhor chunga chuan chuangin chak takin atlan ta ngala sao le nei hu po churon thlengin an hun laia an man ro chukengin heying lampan chuan an tlan phei ve ngala an pahnih chuan heying chu an bai rona ma se heying chu in sual thiam tak le sipai tam tak hruai tu general chak tak ani wangin an pahnih po chuan an hne lo hle an in bai lai chuan chewung chuan helicopter atang chuan heying chu ka mut na mang chuan ron ka fu chata nei hu chuan ron bai atum heying chuan a hroka tak chuan hriau chu avom popa karin a del hma chuan nei hu chu a chan him thei hram a in rin lo lai tak chuan kar chu ron tol thutin heying chu tuya chuan atlata a sao chuan thil thleng chu lo hmuin chan him tumina zuang thave ngal ani thum nia Stanley tan ina chuan rin lo takin chewung chu kalin nei hu chu a chan chuak ta ngala hun kal to churon langin chewung chu Ming dynasty mi ve tho ni in a ming dik tak chu wan long ani a hmalam huna thleng masaber chu ni in a ming chu chewung ti chuna thlak dai mai hi lo ni a Ming dynasty hun lain an pali chuan unau ang main mel ma te chu an bai ho thina ma se heying chunga thil thlenga wang chuan anin unau na chu ake chiat pha ani thlathum hnuwa chuan heying le wan long choron langin golden wheel of time chu an zong hmuwa Ming dynasty hun laia let le nan chuan hmanan tuma ta hian a to pani next a chhunzom na karon ti chuak le dona mina subscribe lo zong zong te milo subscribe vek donia video hi mu no milo ti ni chu milo like sakula milo share sakle vek donia next video kan mu le vek donia